ola thli tu te masain kalo lom lewek chewa tu tuma chuan hei purabat ro moi roi te kan hmuin ola nia ani hi chu mizo zinga chuanin han hmel hriat tirna emaw tunge ani soi angai to lem lo ti lang reng ani mizo mi pa zinga chuanin hausa ber pol ania asuma hrim phei chuanin dam chung man khop ba ka adang pon nei bel ti thei khop ania mi hausa lu tukani bokani chu chuanin mi har sa jok te aron tran puina sa le hle mai chu kan clear ho don ani uluk tak khan lo ngai thang che MLA purabat ro moi roi te triple aran a hlo mang in kan survey lai mi som ko pariat a tran pui ha chek bial tu MLA purabat ro moi roi te chuan a bial chunga kan san na vei mek mi som ko pariat te chu a hlo atangin cheng sang thum diet tin a tran pui aron ti ani aro pui khop mai ani a bial masa aizol is true a po tran pui ngai te tran pui konga party a thler ve ngai lo mi pui te MLA an lo ti thin chu pu triple R hiani so ka tra masa a minister chung khan lo salary zong zong mi re thei te tran puina amang 5 veka tu tram thara MLA lo masa po kan survey ta amang le trana mi re thei te tran pui zel atum bok ani mi au satam tak ti du lo ti tu pu triple R hi a en ton tla khop mai ti in Mizoram news in ron ta langani a fak om khop maya a bikin he kan soi fo thina mi au sa tak tak chuanin mi re thei te din mun te an har sat na kha an zuk hriat thiam pui phak to lawani chu tiang chon eizo kho chunga po hian din munin anglo tak tak ya chen chu hausa tak tak an nia chen ero chu ni tin in lo lo chon ei tur mo lo te pon ni chu tiang kara chuan pura bat ro moya te angina mi hausa lu tuk te na tia mi har sa te an han tran puya poisa tam tham tak anan pe hi chu a ro pui hle maya ma som bo hi an lo phu hli hausa khin lo phu ni tuna po eizo kho chunga pon soya pura bada te ang hi chu ami tam tak chuan soi sel ani entina na party a zong pon ania congress lampang te ZPM lampang te chuanin an soi sel chiam mai theia party line a chuan politics line a chuan maro chu khatiang kha ani lawa tuna thil ti agent faka phu tak zet ani dikha hemi kan video a hen karon soi chiang hle ni chuan hei tuna kan hmu hi tun lai Mizoram chunga chuanin thil thleng lian ber tira kan soi chaw lawanga mi tam takina kan nge event khania Miss Mizoram finalist ten nia sani somni pali finalist khan nia han en po hianin tu bernge kan thanang han ti don chon than tur ber hriat an harani a chan chu an pian an hloma an mani hrim hi enge an mai fang te po dika an mel po thalom sia chu wang chuan just te po hian lu hai hle ti te po tam hle mai ani chuanin tu da kan hmuang hian Miss Mizoram fitness round ti nia news inaron tarlan khatu chu eng tiang takin nge he round hian local pui don chuan Miss Mizoram a hianin tunge a to pading changa irin te ta kha comment lama han lo soi ve hrim la chuan tun tuma chuan news ina anron tarlan dan le eng tiang takin nge fitness round hi an local pui ti te kha uluk takin kan clear hawanga enge moneu newa thunoi mei boi pui lo khanin video hi uluk tak khani lo en don ya Miss Mizoram fitness round April ni som sani som Nepali dar khat le bi som li pathum Miss Mizoram sani som Nepali than na chukal pui mek zelania nimin ni ko thali sani som Nepali khan Genesis G ma fitness round na yani fitness round so hi April ni som pani zirtop ni zana zone TV ati chu aniang Miss Mizoram sani som Nepali a hian main sponsor chu Directorate of Women and Child Development WCD ania co-sponsor te chu UDNPA department Atomy India GG Motors le Moms Food te anni contestant te hi main sponsor Women and Child Development chu an di ni chu an malak na te an fan pui dora UDNPA department lamin final e thil hlimna lama malak pui an tum thung aron ti riap ani Miss Mizoram sangni somni pali contest a hian grand finale chu April somni paru sangni somni pali zana nei tura ruap manania in elna chi hrang an lama chhon don ani aron ti bok ania engponi se ne kan muang khan Miss Mizoram fitness round z chu anin thuam dan po adang dai hle mai ni chubaka hey sponsor tu pon nei tha hle maya main sponsor apo Directorate of Women and Child Development WCD ngatte co-sponsor te po hey UDNPA ten lian pui hle mai ni chuti rualin just te kota hianin thil thui tak le thil tam tak hi an ngati an hriat hi poimo hle maya
hei tu lai agat phei chuan Miss Mizoram hi thlang to su se mizo te min timing chi ani a chan chu tun ma Miss Mizoram an thlan te khanin tun nuan om dana hian mizo mei chia te min timol phawa kan zo omna an ti bor bang ani tia Miss Mizoram thlan du to lo hi mizo zinga hian engemaw zat hin omani an thirna line a kha chuan va thlir pui chuan an demo mi ala wa ti theia amaro chu ti ruwa chuan in mi tam zok kan ti don nge mizo chhunga hian in Miss Mizoram ngai hlu le ngai sang tak tak hi mizo zinga hian kan tamani le chu tiang kara chuan in Miss Mizoram zong hi a khatinga mi sel turang khan anom vek lem lo boka mantinan Miss than thani te phei chu hei tuna phei chun mi zong deuh thoin ai ton tlak thu te anun lo that zia te le a tei mak zia te an soi cham chi ni an soi bang thei lo ania chu ti rual chuan Miss Mizoram awanga mi te hriat thlo amaro chu tu nuwa mi te an soi selang chi po an lo omani pon khatiang vek kha an ni bi alawa chu wang chuan Miss Mizoram thlan hi chu ka ti zelanga ani ti hi mi tam takina an soi dar ani bok ani chuan sei tuang khan hi tuna kan hmu hi fitness round a in lan ten nia kan contestant ten nia an du om hlom hle mai ani a chelo ber le hei hi ka du e hei hi a chelo fal ani han ti turang pok khan en hian an om mi alo ani a chan chu an chelo vel vek hlom sia chu wang chuan just te lu poya hei hle ti a lang reng ania Miss Mizoram tu chu wangat phei chuan district tina at hazwal thiau khatien arin el dor ania chu wang chu mi tam thakin an hmuchak to ni sei tuang khan Miss Mizoram a chuan in a soi sel bo tu ma om thei lawa amaro chu Miss Mizoram an thlan hun lai le an thlan te re hi chu van tlang chunglam hei pian nal zonga te mel that zonga te van tlang chunglam kan tiang chi hi chu an ni tlang pui zel ani Miss than thani te pon nia Miss Rodi te po an nia chu tiam bakin Miss hei zir sang pui sani som ni mi te po kha ani chiang hle mai ani mi pa ngai chunglam tha ti lo thei an ni lawa engemaw soi sel neu ang chi te chu han nei tho ma sela chu wang chuan tun tuma Miss Mizoram sani som ni pali ai po hianin tia han ena inang thuawa kan ngeia hian sial tak special tak mai aron thlang le ngei don tia lang sa reng mai ani Miss Mizoram ngat phei chu keni mizo ni lawin keni mizo mai ni lawin khovel ram rang a kan mizo puite helai Mizoram chhunga mi lo te pon an thlir ania chu mai baka nam dang kan ti hei vai kan ti te phei chuan mizo ai hian en pe emaw ti tur khop hian an lo en chi kani chu wang chuan in just te po uluk taka an ril run man angai dona chu wang chuan Miss Mizoram sani somni pali hi tungen i don ti hi mizo mi puiten kan thlir mek ani